ulusuri chorthlapui aziak tu zo chhungpui pa a chhun zomna ruata chuan an ngei tua adik viawin a hria a sona min ngai damang che ani chulam chu I thenghil tawng hlim takin buli tan liang o atia sona chu a han ko a sona chu a hlim mel ta hle a ruata ke chuan ka hmangei reng che lawm ka thenghil ngai lo che ni a ron tia ruata chuan sona ke pawh ka danglam chuang lo man ain tunah hian ka duhna che hi a zual deih tawh zawk ani ka ngai em thin che a sin a han ti ve a duh takin an in kuah veng veng mai a sona chuan ruata naktuk chu Kolkata ah hian in la cham dawn ani lawm ni enge in ti ang lo leng leh ta che ka class lo mai ang a han ti a ruata chuan ka lo leng ange naktuk le ah chuan Delhi lamah kan thlawk chho dawna lawman pawisa faiin cheng nuai li theuh kan dawn baka ke chu a bikin nuai nga min pe dawn boka I duh ber ka leisak dawn che nia atia sona chu anui har hara chutia ka duh ber ruatan thil min lei dawn chuan ka valawm awm ve a han tia ruata chuan engei duh ber chu han sei te tiin a han zawta sona chuan I pawisa dawn zawng zawng pawh in I lei zo lo mai thei ni ka duh ber mai leitur chu nangmah hi ania ani mai engzat man ngei ni ang le a han ti fiam thua anui har hara ruata pawh anui ve ta a sona fiam thu I duh hi male atia a han pom nok noka sona chuan ruata min ti na nge I chak ta sa sia South Korean pa emote min ti mai ange hmeichhia mai ka nih hi atia anui har hara zan rei fe chu hlim taka ti in an in kawma ruata chu a huwa ve ta a atuk ni leng chuan ruata chu sona te na alenga tlai lam chuan an va bazara ruata chuan ar thau deuh aleya sona te na chuan tlai chawhmeh atan an siama an han siam pe chuan sona thian te pahnih garo nula te pawh an college pang an lo hawnga sona chuan in lo haw tawh maw hei ka thian paruata hian ar a leia hetah chaw a ei ve dawna a lo tia an nih pahnih chu an nui dawn har hara chu ar sa kan hmeh dawn ani maw a valawm ve an ti ve a zan lamah pawh ruata chu zan rei fe thleng a lenga a hawn dawn chuan sona chu cheng sang khat a pe a sona ke chu Delhi ah pawisa ka dawng teuh dawna hei hi I mamawh le nan lo hmang ve rawh Delhi ah pawisa ka dawn hunah I bazar nan singkhat chu dakin ka rawn thawn ang che ka chak lawm nan a han tia sona chuan ruata a va ropui dawn ve I chak zar ka zo nasa hle mai dawn maw atia ruata chu a kuah hla mai a ruata chuan ani sona ka hawng tawh ange dam takin lo awm la hlim takin kan la in kawm leh dawn nia atia a hawng ve ta a atuk zingah thovin an hotu pa Birmal Singh hovin exer an han la a breakfast ei a lo hun chuan breakfast an ei a chutah an han in siama Kolkata airport lam chu an pan ta a Kolkata atangin Delhi airport ah an tuma hetah zet chuan an lo hmuak ropui nge mai Birmal Singh chief coach le a hote thlawhna atanga an han chhuk chu khuangpui le baza nen an lo awi mup mai a parthi an lo awrh tir veka chutah car var nalh zak mai Delhi khawpui lam an panpui ta a zan lamah president in ruai an hmingin a buat sei saka India Eye Hotel te chu pawisa fai nuai li theuh an hlan baka ruata chu nuai nga a bikin an hlan leh boka tin sport department ah officer hna a pe tel nghal boka chu hna chu Delhi ah emaw Bombay ah emaw Mizoram ah emaw a duh duhna le a duh hun hunah a zawm thei ang tih a hrilh boka Delhi ah hian ruata chu nithum a cham hnu in aizawl lam a pan ve ta a Delhi a cham chhung hian a pawisa fai dawn atangin sona chu singkhat a thawna sona ka chak min lawmpui ve nan hei singkhat ka rawn thawna che ruata tiin a thawna aizawl a lo thlen chuan a chhung te chuan an lo lawm em mai a Bombay an thlen khan a chhung te ruata chuan a lo phone tawh a an hotu pa ro lian a pawh a chak thu hi lo hrilh turin a ti a aizawl a lo thlen ve le an hotu pa ro lian a chu a va phone nghal a ani pawh a lo lang vata zo sangah a thian pa lo tel boka ro lian a chuan ruata chu han chi bai a ruata I ti ropui hle mai India ram baka
mizo iti hming thang ta ani Asia khomol puya mizo te hi enge kan ni izuk shaw ta a ka chuang hle cheni atia tlai chaw po zo sang le an ho tu pa ro lian chuan an ei ve nga la ruata pa in ruata chaklom nan ke la tala then om hnai le leina te an som boka an hlim tlang hle ani an in leng ten ho hnu chuan ruata naw sang zel chuan ka u tuna chuan training ngor angai talo boka sona le kha ron thon hote ka pe to ang che puro le na khan irul ruwa pe na hlawa sona ne na in chanchin po uzo sang a hnen atangin a hreveka i le kha chu lo hup zel turin min tia iril rui concentrate that thei chuan Asia khomol puya po iming hi lang thei donin a hria ti chuan ka lo kol sak chea ti tan vek tho nia apoi ti lovang chu ti ro atia sona le khathon lo kol zong zong chu a peta veka ruata chu anui rongot pe a sangzel sona lo thin rimin min lo ban ta se apoi veu zok lovang mo sona ka chan don ai chuan Asia khomol puya chakper ni lo po ka du zo ka sin ma se Kolkata mani khan ka zuk muwa kan sei fel vek to e tun march thla lo tur akum le hian BA final exam po zo to ong ka nei dawn ani a han tia a naw sang zel chu anui har hara ka u chu i hlim awm bik duh ber nen malpui palin in mu dawn bik a han ti fiama ruata chuan sang zel fiam thui duh ve viau hi male a tia anui hok hok maya hun le ni te lo ral zela march thla an lo chuang kai le ta ruata po sport department a officer hna tha tak a von ve to a sona le kha po a muzin hle a ani po in a thon ve tlup tut boka sona po in ruata damte ni kyanga ria run rem hi o ka van ngak hlel em ati boy hnap hnap reng to mai ani ruata hi a hminga lo than tak baka a hmel a lo tha in a pa bok nen nula ho ke kani in ti chin chuan an kher deuh vek emoti mai tur ania aizawl dawr kai lian fanu ram lian ni phei chuan kher takte in a kher tamaya ma se ruata chuan fel takin le tlang takin sona nena an in duh dan te a hrila tu ma dang ngei zawng a nei thei to lo thu in a changa ma se ram lian hi a beidong duh chuang lova ruata ke mi zo nula ko oma enga nge chak manula khir i ngei zon reng reng chakma te chu kan rama hian an hnok hle ni lom ni tuna autonomous district council an neya kan ram sa thla a UT dil ten tuma ni lom ni ati thina ma se ruata chuan politics chu politics ania sona nena kan in kara politics in omzia nei lo ati maya a ruma sona ding lai thalak chu ram hlian ni hian a hmuto a sona hmel chu that zong a tha ni ma se chak madula hnen atang hian ruata chu kalat tur ani ka chhu sak ngei dawn ani ati ve ran boka ruata hi a len chilh tlur tlur maya April thla a lo kai le tareng mai chan khat chu vanapa hall a concert a awma ram lian ni chuan ticket man to ber ber pahnih a lo la a ruata chu concert a kal puya a rawn sawma ruata chuan concert a kal chu a lo ti vak lova ma se ruata nu te chuan o mama ticket ten lo lak kep to si che chuan vakal vela ani mai lom an lo ti bok nen phur vak lovin ram lian ni nen chuan an in zui chhuak ta a ram lian ni hi hmel tha ve vo ve tak ania a hmui pawh lipstick sen ber chi nen a sen tak maya hmel tha ti hi a in the ve hle ani daruk vel chuan vanapa hall chhungah chuan music a ri rum rum tawh mai a zai thiam ho an tel kim bok nen entum pawh an tam hle renga ruata le ram lian ni pawh MST bus station bul lam atanga chhoh tumin an kala heti lai hian MST bus silchar atanga local chu a rawn thlenga passenger ho chu an lo chhuk nak naka ruata chuan an leh hoya sona lo chhuk lai chu awa hmuta a sona point a rawn hmu ve a lui chungin hey ruata come and help me unload my bedding ruata ka bedding te min han hlan thlak pui te a rawn tia ruatan sona an pan chu ram lian ni chuan a han en phei a sona chu awa hmuta a ruata chu a rawn uma a ban a rawn dawma ruata rawn leh hoi chu ring tawkin sona hriat phak ngei turin hey ruata who is that girl you promised to marry me tih pahin ruata chu an kiss thut mai a ruata pana sona rawn kal chu a ding chat mai a ram lian ni la in ruata a kuah chu a thlah duh bik der si lo ruata chuan rami enga ti nge khatia min dawm tlat i ti ang lo hle mai min thlah te a tia ram lian ni chu a han nam sawn a sona chu a han pana sona in lo thleng chiam ni a han tia
sawnah chuan ruatah i hmui kha han nuai te a tia ruatan a hmui a han nuai chu ramlian i rawn fawhna kha a sen tuk mai lo niin sawnah chuan ruatah ka hua che ni ruatah I hate you a tih pah chuan a hmaiah a beng zui thuai mai a ruatah ka hmu leh ngai tawh lovang che sawn nula saw nei a i lo tiam ani maw a tawk ke a tih a inherh mak a bus chhunga a suitcase leh bedding chu taxi a dah tir a ruatah chuan sawnah chu biak an tum thin sawnah chu a leh hawi pawh a rawn leh hawi lo taxi ah chuan a lut a tlan san ta daih mai a ruatah chu a hrilh haiin a beidawng ngei mai sawnah nena an inkar boruak chu ramlian chuan a ti che hnih hle ani rami sawnah nena kan inkar boruak i ti che hnih hle mai i duh leh concert chu nangmah in en rawh ka hawn san dawn che a tia taxi a lo phar ding a ramlian i chu a hawn san ve ta daih mai a ruatah chuan in atangin chakma house a zuk phone a sawnah kha a thlen a ring a mahse a lo thleng si lo ruatah rilru chu a buai map map hle mai a ramlianin a tih dan te kha an ngaih tuah leh thin sawnah tan chuan thin rim loh theih ani lo ani te an ti thin ramlianin hey ruatah who is that girl ruatah ka nula hatu nge ni you promised to marry me min nei i tiam kha an ti te kha sawnah tan chuan lungawi na chi ni lo ka lo bum thinah ngei a ring dawn si a sawnah hmu a sawi fiah vat angai ni sawnah ka bum lo che sin ka hma ngaih ber che ani kha nula khan kan inkar boruak tih chiat a tum ani sawnah ka ngai em che sin nanglo chu kum tluang thaiah tumah tang ka thlang thei lo a ti sap sapa beidawng ang reng takin a mu ta a zingah thawin MST bus station lamah a va kala sawnah khawhaw te sawnah khan haw te a lo tum chuan a va hmuh mai a ring a zanlam boruak te kha sawi fel vat angai in a hria a mahse sawnah va hmu si lo a hnua a hriat leh dan chuan a zan la lain chakma dang te nen truckin an tlang nghal a lo ni a ruatah chu a beidawng hle mai a sawnah lo chu tumah dang a duh thei pawh a in ring si lo ruatah chuan sawnah te venga zin chu a tum ta a sawi fel leh vat loh chuan a hma ngaih ber leh duh ber sawnah chu a chan thei mai dawnin a hreta a sawnah buaite nanglo chu thinlai min hnen tu an awm lo tichungin office chawlh lak zai a rel ta a car hnih chawlh a la han la a chawngte lamah a duh ber sawnah te wang khawpui lam a pan ta ani ruatan chawngte a va thlen chuan sawnah te in lam a pan ding nghal a sawnah nau tara in ruat a lo kal chu a rawn hmu a uruat i lo zin ani maw hawh lo lut rawh in bual ang che aw thingpui in duhem a lo ti chawl a ruatah chu a han in bual a April thla hi chuan chawngte chu lung tak ani ringawt mai a thosi leh vai hmi te an tam bawk si a rilruin duh tak te khua ni lo se chuan hankal peihna chi pawh ani lo ani a ti deuh a a han in bual zawh chuan tara khaw nge i u sawnah tin a han zawt a uruat ka u chu ni min piah khan ka pu te khua a zena tuntum a lo haw chu a hlim lo reuhin ka hria uruat aizawlah ka u nen in hmu em tiin a han zawt a ruatah chuan kan in hmu zawk chauh ani khawi khua a maw i u chu a zena a han ti leh a tara chuan ka u chu mahmuamah a zin ka pate te an awm a ka pate ka nu deuh nen pawh kan zuk zin tawh a kan la naupang khawp mai chu tih lai chuan kawng a mu mal vak lo leh nghal a hat thlak tak tak ani ka u chu bijoy a pa in a hruai a hlawhfah ang deuhin pawisa a pe dawn ani awm e ka u chuan ka cham rei mai thei ni a ti a cham chin tur chiah pawh a sawi lova tin takana uruat ka u in nikum December thla lehkha min rawn thawhnaah khan i chanchin min rawn hril a Asia khawmual puiah boxing a chak ber ini thu leh pawisa tam tak i dawn thu te min lo hril a kan ngai sang khawp mai che ni ka u lehkha kan hmuh hi chuan i chanchin kan hre ve zel thin a ka u hian a ngai viau thin che ni a han ti a ruatah chuan tara ke pawhin i u sawnah chu ka ngai viau thin a sin a zinna mahmuamah chuan ka zuk kal ve dawn ani a han ti chu tara chu a phawk deuh a uruat a kawng pawh i hre dawn em ni kawng mumal awm lo sin rampa leilengah vah vak vak a ngai a lui kan tur a tam bawk nen chu lovah chakma tawng i thiam chi lova tin tun lai phei chu khung lai velah khuan CNA ho leh Shanti Bahini ho inkawp an awm a
mizo ini boxia itan a him vak lo mai the ni shanti ho hian mizo hi an ngei vak lo le ngala a han tia ruata chuan shanti bahini ho chu bangladesh sarkar nen anin rem to ni lom ni chakma ho po district ang tewin ram an siam sak to ani lom ni a han tia tara chuan inrem chu inrem to ma se inrem du lo sual pol ti meila adik berang chu chung ho chu silai nen an la underground thowa CNA Chin National Army nen anin kopa khwalzin le sumdong te hne na chia te an khona an hnoksak ang reng fu thin ani awme shanti ho hi kan chi le kwang u nau te an ni na in ke chu ka tan vak lo ani tharum tho le in ti nat thisin in chhuah lama politics khel hi ka du dan ani velo ugandi angin non violence hi ka du dan ani a han tia ruata chuan a ril ruin tara hi alano pang hle na in ati ti hi apui thin viau hi male ati ril ruwa ruata chuan tara mahmuama kaldan chu ipa te ka zawt anga kalkatum ani ati tangut maya tara chuan ruata chu en wang wang maya ka u sona nen hian an lo in du ton hle ani don hi ati ril ruta a tlailama chuan sona nu le pa sona nau te ho fe an lo hota a sona pa in ruata ron hu chuan ruata i lo zin ani mo idam thin em ron ti pa in a ron chi beya sona nu le u nau te po chuan an ron chi be nak naka sona pa chuan ruata asia khomol pui boxinga champion ini thu te sona hne atangin kan lo hria a kan lompui che in kan chuang hle chesin officer hna te india sarkar in a pe che ani mo a lo hle mai a han ti luama ruata chuan ni a lo khop mai kapu tile da ila sona kha mahmuama kalve ka duwa sona kalna mahmuama kalve ka duwa a kongchin changmin hrilh thengem tiin a han zawta sona pa chuan ruata chu a en wang wanga ruata local te pindena in kom lok te ang thil zawh duh che ka nei ani atia sona pa te ruma chuan an in zui lut ta a sona pa chuan ruata ta hen thute englo ania sona hian a hmange hle mai cha a thuruk hi min hril vek zela nanglo chu hmange dang a nei thei pawh a in ring lo hiala ma se hmani a lo hawn in bus atanga a chhukin a ron hu cha nula hmel tha tak i lo kalpuin sona hmuh lai ngeiin a ron fawp cha enga ti nge nula dangi biak min nei i tum tawh sia a ron ti ani awma midang nei tumin thu i lo tiam pui tawim ni midang nei tumin thu i lo tiam pui tawim ni kha thu khan sona ril ru atin hle ani tun tum a lo hawng chu a hlim lo hle ani a ngui ngai reng mai a chan ka zawt ta chawt pe min hril ta vek mai ani a bik takin sona hi ka fa te zinga a special hle ani special takin ti mai ila a sap tong takin ke en kolani khongei po hi ka khongei bikin a ril rurat hi ka hlau em boka nang poin midang nei te i tum to phei chuan ron ti buai lo la ka duwa ka request che ani a ril runat na tur chuan i ron ti buai lo ka du ani tin kalkata lama te in lo in kom to thina in hmel hriat tir na po kha khulam ania sona in ama chawa christmas kalkata a man dawn pawhin ama khawngei awangin izuk hman pui thu te leh pawisa harsat lai sang khat lai i lo pek te pheikhawk mawi tak i lei sak thu te pawh ka hre veka ruata sona hi i nula pawh a lo ni tawh theie i lo chet sual pui hnu pawh ani theie mahse i tih mual pho lo ka duh a ti mual pho lo hram ang che nula dang ngaih zawng dang te tunah i lo nei tawh te ani phei chuan in hmuh loh kha a dam phah na tur ani dawna a han tia ruata chuan kapu sona hi ka hmangaia ani lo hi ngaih zawng dang ka nei lo tih ka hrilh duh che ni sona hi christian tha tak ania sona nen hian voi khat ma kan che sual lo kan in kara hretu chu pathian ani tin nupui turin tuma ka nei ang che ti in tiam ka nei lo manjana sona hmuh lai min ron fawp tu pawh kha ka ngai zawng ngai lova nei tur pawh in thu ka tiam bawk lo a ril ru sual a chuah a tikhan sona nena kan in kar boruak a chiat nan a ron ti mai ani kha a poi khawp mai sona kha han hrilh fiah ka tum la in a ngai thla duh tawh bawk si lova a tia sona pa chuan ruata i thusoi chu ka awih khawp mai nula tlangval lai hi chuan hmangaih te lakah hian thik thu hi a chhu duh viau thin bawk ani sona zuk zinna chu a pate te khua mahmuama ani a kawng a mu mal lo hle sin bijoy pa in a zuk hruaia lawmana zanga kan pe ani zukal ve dawn pawh nila a hruaitu tur che an van hmel mange tin chu lawah tun lai hian
CNA an tih ho le Shanti Bahini zinga mi thenkhat Bangladesh sarkara silai thelu ve du lo ho anin kopa sumdong veivak le khwalzin ho laka chiatian khon thin ani ome tin mizo te lo ni bok nen itan hankal a thadon em ni o ka ti dewani dule sona chu le khate kan zuk thonanga alo hong ve me ang chu mole a hantia ruata chuan kapu min throi tu tur an om emo omlo emo kal reng reng don a kaldan i hriat ang chu min hril mai ro tin mamua ma enau chu a hming le a omna veng hmingte min zia sakla naktuk zinga ka chhuak ngal mai ange a hantia sona pa po chuan kal lo tur a han thlem chi a ruat talova a kaldan tur a hriat ang te chu a hril ta zawka mamua ma nau hming le address te chu a zia sak ta veka sona le kha tur po a ziak ngala ruata chuan a ken sakta a hemi zan hian ruata chu hma takin a mua a mutna chuan a tuka a kaldan tur te a ngei tua no a sona a hmu le hma chu a ril ru nuam thei lo ani anin kar bo ruak lo chheta chu siam that le phot angai ni khami zana ram liani thil han ti dan kha chu angei omin a poi thui ta viau ani a ti ril ru no a eng emaw ngei tu in zan rei fe thleng amenga amu hil ta a zinga ruata chu a han thowa tara le apa po an lo tho to a chaw an lo chhuma e uruat ivan tho hma ve maite han phihla hei thingpui ron inang che chaw i hma du kan ringa kapa nen rong kan lo bol hma ni hi a tia maite han phi zo chuan thingpui te a han ina a han in siam tana puan pahnih le kawr hak thlak underpant leh towel nen a airbag ah han benga a thawmhnaw dang chu a hnu chhi a tara hei ka thawmhnaw dang hi chu lo dah tha mai te zinna ah rit vak ngen a ṭul lawang buhfai no thum vel kha polythene ah min han bawk sakla chaw min fun sak tel bawk la a tawk mai ang mizo chuan chaw te chu mau thein kan chhum mai thin a lawm pi leh pu hun atang tu in ramhnuai a han khawzak hi chu ka hneh viau thin ania a tia a nui hawk hawk a tara in a buhfai leh chi fun a han pek chu airbag ah a lo khung hle a nual bawm khat nen sona pa chuan a nih ruata chaw ei kan siam ang che aw hi kal duh tawh mai awm sia a tia chaw ei chu a siam sak ngala tara chuan ruata bag ah chuan chawhfun chu a dah a uruat hei hi i ril tram hmun a ei leh tur anih hi ka u i hmuh hunah chuan i nau tara in a ngai khawp mai che a lo haw vawt rawh a ti i rawn ti dawn ania dam takin pathian in hruaiin i kal dawn pathian hruaiin i kal dawn nia ka lo tawng trai sak ang che a tia ruatan chaw ei kham chuan kal turin a in ak ta a sona pa chuan ruata i kalna tur chu a nuam vak dawn lova ramhnuai kawng mai ani dawna ka ngei tuah viau che ni khitah kan huan ulusuri piah lawkah khan khua a awm a tah khan i kal kawng leh tur chu zawt mai la khawtinah zawt zel mai la thlen zawng i thleng ve mai ang tlangval tha lai in nia engmah a huphur awm tur awm lo ve anih dam takin kal ang che a tia ruata chu a kal ta a chawngte khawtawp a thlen chuan a han leh hawi a chawngte khua chu han thlir leh vang fanga chutah chawngte lui lamah a in then thlat tan ta a chenga chaw in lawng lengin nalbania khua thleng a kal a chutah thingtlang kawnga a kal leh a bagay suri ah tlem tui in pa in a chawl a chhawn chu fak hma deuhin ulusuri a thleng chho a sawna te thlamah a han chawl a a hnawi kual vang fanga tun hma sawna nen an hlo nena hlo an thlawh ho thin lai te chawngte lui ah te zanah len an den dun lai te kha a hre chhuak a a lung a leng hle mai a ulusuri khawpui vel a tik tuai thelh sung mai te chu han thlir kual a lui ral lehlam a mau hmun te leh thing lian pui pui mai a zara thereng hram chiah chiah te chuan a lung an ti leng hle mai a chung lamah muang fan ruai mai in mu van lai a lo leng kual a a kha tawkin kolek kolek tiin a rawn thram lo nen a duh ber leh hmangei em sawna nena an hlo chet tlatna te chu a han thlir kual a a lung a leng em mai a a thil hmuh a piang te chuan a lung an ti leng vek mai in a hria a van lam an thlir a a thiang kuk mai a kawl kil lama chhum var tleh del bak chu van dum pawl thiang kuk mai han pawlh buaitu dang a awm lo lal chawi mawi hlasak thang van khi aw ka han thlir a siar te pawh kawp ten an leng
ko hoi vela engkim mai hianin kalung min len ti hlate kha ril ruwa aron lang er maya engtin nge ni zel kha zan khuwa reilai reng kan dawn lo duh ten tang nem belin hreite chawi lai ianga duatin kanin lawm zan kha ngilh lai reng aw a awm dawn lo puan ang a chul lo thin laia ani a sin sawna khang hun lai te kha ngilh lai a awm dawn lo ani thin laia a chul thei dawn lo ani sawna engei awm mange henglai ulu surui te hi hlim taka kan lo hman dun na thin kha ania tunah chuan a chul ta ruai mai a ti hlim awm tu ber i awm ta si lova ole sawna ka rawn zawng zel dawn che dam takin lo awm phawt mai te a han ti ta ringawta tichuan a in aka a kal leh ta a chakma khua te a kal pel teuh tawh a ma lampan na kawng pawh a zawt zela mizo tawng thiam mang lo khua an tama an sawi pawh ruata chuan a hra chiang vak thei ta mang lova chakma pa thenkhatin a khawkar kawng an han hrilh fiah dan te chu ruata chuan a han ngei tuah nawn leh thin a nuih za chu amah chauh ani na a a nui leh hawk thina ni chhuahna lam an han kawk a an banla kual rai in ni tlakna lam an han kawk leh a chu ni leng kal an tihna a lo ni a an han kawk kual vel pawh an mahni kha an eu kual ve deuh rai bawk a ruata nuih chu a za thin hle ni ni tlak dawn chuan chakma khaw tereuh te a va thlenga tah chuan riah a ril ruk ta a in pakhatah chuan a han lut chawt a tah chuan a in nghat ta a an naupang ho chu chawng te a chhuah san dawn a chi thlum mum lei chu a han sem a an lawm hle mai a chakma in neitu nu leh pa pawh an lo tha sawt mai a an rawn be luam a an thusawi lah ruata chuan a mi kamak pawh hrehek lo a nui ve leh ringawt zel mai a amah leh amah a han in kawk a mizo a han ti ngawt a chakma nu leh pa pawh chu an bu ve ngut mai ani an pa chuan an nu hnenah khual tha kan thleng a nih hi sa hmehpui ang a ti ni ngei tur ani an nu chu a bia an nui dun vur a pathlang lama an belpui chawhtawla an chin chu an nu chuan a zuk hawnga utlok bol chi mizowin utlok phar kan tih ang chi hi an lo khung ṭun mai a an nu chuan a zuk ṭham chhuak a pakhat khatin chhuatah chuan a han vawm chawp zel mai a a la thi lo deuh te chu an faten mawlin an lo vaw zui a an buai nak hle ni utlok sawm zet chu an talh ta a an pa chuan mai ah an theh lut a reilo te ah thur chhuakin a vun chu a pawt lip pup zela a tui hmel fu tawh ani ruata chuan an ngei tuah thina utlok bol chi sa han ei chu a hreh tangang aniang an artui bawm a vaihna artui a lo awm rai a lo luh leh chuan chakma nu leh pa hmuh ah chuan utlok sa chu an en a a lu a thing a chakma pa chu pawnah a kai chhuak a artui chu a kawk a a lu an bu ngauh a chakma pa chuan ruata chu an en vangvanga a hre thiam ta a ṭawng chula artui pumli chu a la an nu chu a chhum tir ta a an ni chakma lah ruatan utlok sa a duh lo chu an lawm khawp mai a palian si a heh dawn em mai an ti nge ni artui an thlang ta chu an lawm hle ni an chhungkua in utlok sa chu an pum bil thei dawn ta nih chu a tuk zingah chuan ruata chu kal turin a hanin siam leh ta zanlam khan eng tin emaw a thlen in pak kha mahmuam lam kawng chu a zawt ta engemaw chin chu a hrilh thei a lui lian tak a kan anga a piah lawkah khawte takte awm a chu pangho khua ani a mizo tawng pawh an thiam a mizo thlah khat an ni ve tih te a hrilh thei a ruata chuan tih zia a ti hle a chaw an fun sak chu akin Bangladesh ramah a lut ta a lui lian tak mai a lo awm ta po mai a van neih thlak takin chu luia thiar kaitu tur lawng a lo awm hlauh mai a chakma putar in chu laia khualzin kal te chu a lo thiar kai thin a ruata chuan chu putar chu a in thiar kai tir a cheng sawm a han pe a chu putar chuan cheng sawm lo chu en vangvanga India a ti a bu ngauh a helai vela cheng te hian India Note hi an ngai sang fu mai a Bangladesh paisa a in a lei tam thei zawk an ti ni ruata chuan chu putar chu mahmuam lam kawng a han zawt a chu putar chuan hmar lam pana kawng kal ruak chu a han kawh hmu a ruata chuan chu lam kawng chu a zawh leh ta a chawhfun pawh a ei tawh a ti hi chuan tlai chaw pawh ei lo mai ila ka awm thei ang chu a ti ril rua tlai lamah chuan a hma lawka khua tlang panga awm chu a va hmu a
mizo khua thingtlang ami hi a ang hle na hria lungte pawh an ti leng nge a ti ril ruak a va thlen chuan a han hawi kuala chakma an ni lo tlatin a hria a mizo an ang hle bawk nen mizo tangin kapu hei eng khua nge a han tia chu putar chuan mizo khua khawilam kal tur ngei ni tirawh lo thleng rawh a tia a inah chuan a hruai lut ta a chu khua chu pang ho awmna a lo ni a pang ho hi mizo thlah khat an ni ve renga tawng pawh ruat ta te nen chuan an in hriat sak thei tawn a ruat ta chuan tih zia a ti hle mai a mahmuam awmna te a han zawt leh nghal a putar chuan kan la in hrilh zel ang chu a hmasain khawilam mi ngei ni a eng ti tur nge helai hian i rawn kal a tiin han zawt a ruat ta chuan a hming a hrilh hnu chuan aizawl mi mizoram a awm anih thu leh mahmuamah a thian hmuh a tung thu te a han hril a chu putar chuan ani maw mahse film khur deuh a tha ang heng lai vel hi Bangladesh Rifle ho hian an rawn fang zo zo renga Shanti Bahini Pawl ami in pe ve duh lo thenkhat te an zawng thin a tunlai tak hian CNA ho nen an in kawp ten an sawi a nang pawh hi an hmuh che chuan an man duh mai ang che tin mizo hi Shanti hel ho hian an lawm vak lo bawk a a tur ve ve pawh i tan chuan an tha vak lo ani film khur takin ni awm dawn nia Sajuk lui i pel a tlangpui khua i thleng anga tah chuan an awm a mizo ve tho an ni a an lo dawng sawng tha ang che a ti a ruat ta chuan kapu helai ram chu Bangladesh ani vek tawh ani lawm ni mizo hmingpu lui leh khua te a lo awm ani maw a han ti a chu putar chuan khai tlangval tun hma kan pi leh pu te lo chet tlatna ram vek ani hi tih tak emah chuan tuna kaptai dam an tih Bangladesh tuikhua te khu kan kaptei dam an tih Bangladesh tuikhua te khu kan pi leh pu te ram vek maw le lal kaptei a ram vek a lawm henglai ram a hmun hming tam tak hi chu kan pi leh pu te phuah vek maw le an sai ram chhuahna hmun an ram ani lawm tuna hming mizo hming lapu ho ka hriat te chu khaw nge Sajuk lui tlangpui lungsir tlang tlanglai lungphun thlang maikhawr thlang chipui changpui meidum lui thangnang tlang zopui chu lo pawh la tam ang henglai vel ram chu kan pi leh pu te sual hnu vek maw le a han tia ruat ta pawh chuan han ngei tuah vang vang a kan pi leh pu te sual hnu chu an lo tam viau dawn tak hi an lo ro pui hle mai a ti hial ani zanria ei kham chuan reife an han ti ho le a an muta a zingah ruat ta chu a thawva thingpui sen te an in zawh hnu chuan a in ak chhuak leh ta a reife kal hnu chuan Sajuk lui chu a thleng ta a eng tin tin emaw kal thei mai a kai thei mai a piah hla fe a khua lo lang chu a pan leh ta a tlangpui khua a thlenin putar lo sawi kha a lo ni a tlangpui khua a thlenin putar lo sawi kha a lo ni a in pakhatah chuan han lut ve rawih mai a indam maw an ti ngawt a a sweet ken vel ken chu naupang ho an sem dan dan a an ni pawhin dame kha khawilem atanga lo kal ngei nih an lo ti a ruat ta chuan aizawl atanga lo kal anih thu leh mahmuama kala tum thu te a han hril a anih tak chu hei zing chaw kan ei tawh dawn a chaw te ei ve nghal ang che i kal chak viau chuan lungsir tlang emaw a piah lam thang tlanglai pawh i thleng thei mai ang kawng erawh a tha fa hran lova an lo ti a tukhuan ei kham chuan ruat ta pawh a in ak chhuak leh ta a lungsir tlang a pelh hian ni a hniam viau tawh a mahse chaw lovin a kal zel a tlanglai khua chu a thleng ta a tlanglai khua han tih hian tlanglai bula khua tihna a ni mai a chakma khua ani lova khaw fem ah bawm ho in li vel an lo awm ve a tah chuan ruat ta chu a thleng leh ta a kalpah hian a ram awm dan leh a tlang awm dan te a kalna hnu reng reng chu ruat ta chuan chhinchhiah in a ril ruah vawng zel a hawn leh hunah pawh a ram awm dan hi hailo a tha ang a ti ani a thin en te chu an fel hle mai a an pa ber phei chuan mizo tawng a lo thiam hle mai a aizawlah pawh a lo kal tawh lo ni a an nula pawh hmel tha ve fe ani a ruat ta chu a hmu duh hle mai a heti tluk a tlangval hmel tha hmuh pawh ala hre lo ani a en deuh hleuh reng mai a ruat ta chu ar an talh sak a an hlim hle ani ruat ta chuan a thlen in pa chu mahmuam ala hla em tih te a han zawt a thlen in pa chuan
nge hla tawh lo ve nak tuk zan ria chhum hun chuan i thleng thei tawh mai ang lungphun tlang pelin mai khawr tlang i pel leh anga tichuan mahmuam chu i thleng tawh mai ang mahmuam te chu chakma khua ani a enge i tih dawna a han ti hlai a ruatah chuan eng dak vak ti dawn lo ve thian ka nei a ka hmu ka duh maw le a ti mai a engmah sawn an ti nak nak a zan te lo rei chuan an mut a an mut naah chuan sawnah kha a han ngeih tawh vang vang a nak tuk tlai rawng bawl hun vel chuan mahmuam pawh ka thleng thei tawh anga sawnah awmna address pawh a pa in min ziah sak tak kha maw le awlsam takin ka hmu chhuak thei mai anga sawnah chu va hmu ta ila ala ti tau reng a ngem min lo lawm ang nge min hua ang min lo be duh a ngem min biak duh loh pawhin thil chu ka hrilh fiah vek tho ang a ti rilru a henglai vel hi tun hma MNF mizo sipai lo chet tlatna thin kha ani a engemaw ti kawng chuan a lung len thlah mang nge Bangladesh ah hian mizo army chambang pawh tam tak an awm te pawh an tih thin kha maw le MNF a an secretary pakhat puvanga a han hre chhuak zawk mai a fiam thu thawh thin te kha enge ni kha bawm nula mizo sipai in a sual thu anih kha maw le engti nge ni kha bawm nula hmel tha fe hi an kom chhakah mizo sipai in a sual ta mai a sual hlawh tling hnu chuan a kal san leh mai a nula thinrim chu an inah tlan lut a ka pa mizo sipai in min sual tiin a zuk zual ko a a pa chuan a hlawh tlingem khawi hmun ah nge sual che alo ti khur khur a chu nula chuan hlawh tling nge kan kom chhakah khian maw le min sual chu a han ti a a pa chuan mami kom chhak lek a sual chu enga ti nge i au mai lo ka rawn chan tur chela ni a han ti a chu bawm nula chuan a hman maw em anih kha a ti laia an nui vur te kha a mi thla a lo lang a a nui tak tak a zan te lo rei chuan a mu hel ve ta a zing an thawh chuan a thlen in te pawh an lo tho tawh a ruatah chuan hmaite phih a han in siam a a thlen in pa chuan tlangval zing chaw te pawh ei te tel a mahmuam thleng tur na chuan a hman hmawh thla vak tawh lo ve a lo ti a tichuan tukṭhuan pawh hma takin an ei pui a chaw an fun sak a an nula in artui pathum lai a lo chhum sak bawk a chi nen a lo fun sak diam a tichuan ruatah pawh a kal ve ta a lungphun tlang a pelh chuan chhun chaw khun a lo ni tawh a kawr te tuilo awm hmasa berah a thlen in ten a chaw an fun sak chu a han ei a an nula ina artui a fun sak chu a han hmeh a a rilru te in a thlen in te chu fel a ti hle a mikhual hriat ngai lo te pawh tha takin duat takin min chei bawl a kan Bible ah pawh mikhual te chungah that chhuah theihnihil su u tih anih kha tih te a ngei tuah no no a chaw te a han ei kham chuan a kal leh ta a mai khawr tlang pawh a pel leh tawh a mahmuam khua a thlen dawn hnaih hian kawng peng a lo tam riau ta mai a zawh tur bik a hrelo hle mai a kawng ngil ber leh a zawhna nuam tura a rin chu an zawh ngawt a kawng chu a zim tawlh tawlh a a hnim ta riau mai a tlem ka zawh leh anga ala hnim hle zel chuan ka let leh ang ti rilru lai tak chuan piah lawka music ri tleng tleng chu a hre ta a vai music leh vai khuang ri deuh pam thawm a lo ni a a va pan ta a han hawi phei chuan ramhnuai zawl laiah chawlbuk kem a va hmu a silai keng an lo thu pur mai a a then chuan kut an lo beng a an nui deuh vur bawk a a han en chian chuan nula pathum hi chu music rem chuan vai lam in an lo lam a an ri chhak chhak mai a ruatah chuan chung lam ho chu an en a an bul lawk a sawra lo thu ve reng chu a va hmu a a hmel chu chung nula dang te ai chuan a tha lawr vah mai a ruatah chuan a pan phei ta a tuman ruatah lo kal chu an lo hmu lova lam an en a talangah ruatah chuan an bul a lo thlen chuan sawnah an ti chu an phu saw mai a thenkhat in silai in an rawn tin a music pawh an ti tawp nghal hmeh mai a